Jail a ro sang a chuanin ih RS hi a fans hmasa pawl ka nih ka ring a kan saw ve mai mai ang e kum hnih kal ta kum hnih liam ta nge kum thum ka hre chiang lo kan en chian thlang zo tih channel ah khanin kan biakin a rawn zain a a awm a chu chuan icon ah hian la tel lo a a la lar lo tihna a nih chu thiam kha kan ti khawp mai a a hla sak chu maw. La awm em aw a rei tawh ang reng khawp mai a he channel hi lo subscribe rawh u RS a che tla lai a tam khawp mai umm kum kum hnih liam ta a ni hi two years ago a nia hei tah hianin. Hemi hemi hlai rawn sa a tlar hnung lamah hian ka thu a. Hemi hlai ka la hre ngai lo hrim hrim ta a ni. Ka comment ve thlap. Kawng a lo tam leh tawh lutuk ai a hla hei hei fans kha no deuh kum hnih liam ta khan kan lo tuipui tawh a ni kan rawn sawi thei ve ve zai thiam hi ka hria kan rawn sawi thei ve lawk a chu. Bungkuana chhiar chhun zawm ang. RS-a chuan in hahthlak ve bawk sia, in ti lawmawm thin bawk si. E, dawr kan hawng tep tawh a, hawn hun chu lo tel ve la tiin a sawm nghal. Hlimhlimi chuan, Nia, hman chuan rawn tel ka tum dawn nia. Mahni tawkah kei pawh hi ka buai ve tawh lutuk a, mahse Rawn kal ve tawp ila, tuman min hre ve awm si lo a, a zahthlak awm e, a ti siam siam a. RS-a chuan, Aw, ka hria che a, ka sawm che a, midang hriat kher a ngai hleinem, in inhre chawp zel mai dawn alawm, a ho lutuk, tiin an inbiakna chu a ti tawp leh ta a ni. Mafeli pawh Zoram thar vela an biakin khawih chungchangah an buai hle a, Mizoram tan vision thui tak a nei a. A pa thu awiin a pa hnung a zui zel bawk. Zofate insuihkhawm a, hrui khat vuana lungrual taka an awm khawm hun chu nghakhlel takin a thlir a. Kan ramah Pathian Lalram a lo din ngei theih nan theihtawp a chhuah a, a ver buai ve map map reng mai. RS-a nen chuan an hma lam hun te chu an sawi dun thin a, pawn lamah chuan uangin nui dun thin mah se, a chang chuan khun khan taka inbiain an ruahmanna leh an hma lam hun te sawi dun chang an nei fo a. Mafeli chuan mla lamah te hian in candidate leh ta ila min pui duang em a han ti fiam thin a. RS-a chuan tehreng mai, mla thian nei te pawh chak awm alawm. PA ah ka tang ang tiin an nui dun a, Mafeli chuan ka driver ah i tang dawn nia a tih chuan RS-a chuan ka peih lo, driver hna chu ka bansan tawh fiamthu tih tak deuh chuan a lo ti leh bawk. Mafeli bawk chuan a nih mla pasal i ni duh em tiin a han zawt fiam leh a, RS-a chuan A peih awm lo em mai a. Bial min tlawh chhuah san reng anga, unit unit in ti anga, politics hi ka tuipui ve lo. A nih, nang lumet nupui ni duh em? a ti ve leh nghal. Mafeli chuan, Ka peih lo. Inzir nan min hmang vel anga, sam mumal ka pu hman lo ang, tiin an nui dun ar ar a. A tirah thu takin han inbe ve viau thin mah se, an han inkawm rei tak tak chuan fiamthu bawkin an tawp leh thin. Mafeli chuan, E, kan programme ah min rawn zai sak rawh aw. Kan chhungte nen in inhmelhriatna hun tha a ni nghal mai. Kei pawh in inah ka duh tawkin ka rawn che ngam tawh a, nang pawh rawn tlang hel ve vat rawh. Zanin lam programme in nei em? A ti zui nghal zat. Aresa chuan, Nei ve leh hram. Mahse, zaina tur lo lam ve thung, fakna lam ve thung a nia. Bazar ah thawmhnaw dawr a hming ka theihnghilh daih, chu chu kan han fak dawn. Nang zawk i buai dawn em? tiin a zawt let. Mafeli chuan, Buai lo ang. Ka hman dawn tawp. In zawh hunah min lo be dawn nia, tiin an inthlah a. Zanriah ei a huna Rinchhana chu rawn hawiin RS chuan, Kei ai pawh hian programming ah tawh tlat mai. Ṭan a ngai, tiin a lo fiam. Rinchhana chuan, A ni daih ang. Motivational speaker ka inti tawh, tiin a lo fiam let. A nu te nen chuan an pathumin an nui dar dar a. A nu chuan chaw ei te siam nghal sawk sawkin an chhungkaw awm zel dan tur te chu an sawi ho a. Hun thawl an nei lo thin bawk a, an chaw ei hmun chu an chhungkaw titi-na hun tha an neih chhun a ni ve mai a, an titi mawlh mawlh hlawm a. Zirtawpni tlai khat chu boruak a nuam viau a, an dawr bathlar atang chuan ni tla tur eng sual sual chu thlir a, a taksa nuam lo viau bawk a, a eng tih mah chu a phur lo va, ni dang a hlim tak thin kha chumi ni chuan a kul ve ruih a, mahse chung a nawm lohna te chu midang hmuh tir a duh lo avangin pawn lamah chair chawi chhuakin a thu a. Tun atanga kum nga hi vei leh se kei hi tunge ka ni ang? Engtin nge nun ka hman zel ang tih te chu ngaihtuah a. Haters ten an sawiselna te chu hre lo ang maiin awm mah se, chung thu chuan a ngaihtuahna a ti kal thui thin hle, a hmuh loh vek theih bik si loh. Ka thil tih tam tak, a tha lam zawnga ka tih ve chhun chhun pawh heti taka an sawisel a, an chip a, an chilh paih a nih si chuan engtik ni ah emaw tawngkam lo chhep sual zeuh ila, Emaw, lo che sual palh zeuh ila, mi tam tak hian mi sual chhuah leh chapo ber chhuahin min chhuah nghal anga, chapo ber anga min lantir nghal an duh ngei awm sia. Heng hun te hi a la ngaihawm dawn chauh a nih hi. A chang chuan ngawi reng lova nang pawh engei nih bik han tih mai hi ka chak thin. Mi lungngaite chu kan tawrhpui thei mai a, lawmte lawmpui hi a tam zawk hian kan harsat a ni, tiin a hun tawn leh a hun lo la awm zel tur ngaihtuah chuan a rilru buai hle a. A taksa a chau tawngkhawng ve tawh bawk nen a thinte chu a chhe hlur a. Chutianga rilru buai taka a inngaihtuah lai chuan phone call a dawng a, a han en a, Mafeli hnen atangin a ni. I va lungleng awm dauh dauh ve, tiin a rawn tawng nghal. Aresa chuan dawr chhung lam chu hawiin Mafeli chuan nui sen sen hian a lo bai bai a. Aresa chu nui sakin a hui phei a, Lo kal rawh, a ti sap. Mafeli chuan a va pan a, Aresa chuan thutna pakhat chu a lo laksak ve bawk. Dawr chhung pawh chu an peih fel tep tawh a. Mafeli chuan a va mawi tawh ve, counter pawh a dik zawih mai. I thu hmel tawh dawn khawp mai, tiin a fiam zui. Aresa chuan, Nia, kan hawng ve thei tep, tiin hlim tak anga lan a tum viau a. Mafeli chu en zauhin, Engei tia, i rawn lan hlawl a, a tih chuan, Hei, Zoram thar vel kan programme tur velah khan kan buai lawk a, ka rawn kal tlang dawn tho sia ka tia. Ka rawn lut zuai a nih hi. Kun hniam deuhin RS chu a va en chiang a, Tinge, i va hlim loh hmel ve. I nuam sam lo em ni? a ti zui nghal zat. RS chuan, Nuam e, tih pah chuan a nui liam mai a. Mafeli chu thaw halhin, Thinlunga thuam hi ka hian a zep thei a, mahse mitmengin a zep thei ngai lo. Veiruk, delhtu che rit tak a awm a ni, min hrilh teh, a tih chuan RS-a chuan a taksa hah deuh thu leh FB vela an tawlna a chhiar fuh palh a, comment section lampang an lut kher bawk nen sawiselna leh hmuhsitna a lo tam lutuk chu mak a tih thu te chu sawi siam siam a. Milar ten an sawi hi chu ka lo hre tawh thin a, mahni ngeiin han tawn ve chuan a thawh dan chu dang khawp mai. Taksa lo hrisel loh chho bawk nen min ti zawi ve hnawk thei lawm le nuih luih pah chuan a han ti a. Mafela chu ngawi vang vangin a ni reng asin. Tawngkam mai a ni na a, a dawngtu tan chuan thinlung a nghawng daih a. Hetianga sawisel leh sawichhiat buai buai hi tuman an phu lo. Mahse, kan dawn tura kan dah ngai bik tlat te hi a hreawm ve nia. Engpawh ni se, nangte chu i chak kha. Hengte chu rei anga ngaiah i la nei chho mai ang. Khawimaw, I guitar saw lo la teh, hla thlang rawh zai ang, tiin Arisa chuan a guitar dawn an dawra dah chu va laiin Mafeli chuan guitar chu per a. Mafeli hla thlan Arisa lo sak fo thin, nang nen chuan tih chu a thlang a. Tlai ni her liam tur pawh chuan chu mite pahnih inhrethiam tawn leh inngeih tak te chu hmuhnawm a ti aniang. Kawlkilah chuan liam hreh hmel tak hian a ding reng a. Chu sikni eng no nghelh chuan an vel chu a chhun no chek a. RS-a chuan a awpa leh ṭeng chhak chuan nang nen chuan tih chu a sa ta. Nang nen chuan khawi hmunah pawh, nang nen chuan engtiang pawhin, hrehawmah pawh, rethei pawhin, nang nen chuan vanram a chang ṭhin. I hnena awm turin keimah hi min siam a, i hnena awm turin vak bo lo turin i tel lo chuan engmah hian min ti tlai thei lo e. Ka famkimna aw nang chauh hi ni. Nang nen chuan khawi hmunah pawh nang nen chuan tlakchham a awm lo. Nun khawhara hriat nei loin malin awm mai la, nang nen chuan vanram a chang thin. Aw Isu, i hnenah chauh ka thla muang, a hahchawl thin. I tel lova lawmna tur zawng ruai hmu si lovin, i tel lova tlei thei lo min siam i chen nan chauh. I tel lo chuan ka nun a kim thei lo, mahse nang nen chuan vanram a chang thin. An zai zo chu an in en a, an nui dun sen sen a, ni chu a chan ve dawn chu a lo her liam tawh a. RS-a chuan, Ehe, nang hi i tlai lutuk ang, keini pawh kan haw tep ang, a nih ka va thlang che, a ti nghal zung zung. Mafeli chuan, Haw tur pawh chuan min va han duhawm em em ve mawle, tiin nui miah lo chuan a han ti deuh hmak a. RS-a chuan, Aw, tlangval len chen dawn i leng a, tiin a thinrim hlau deuh si chuan a nuih tlawn. Mafeli chuan, Ni e, tak tak a, a lo tlai tawh em a nih hi, mahse kei chu chhungkhat tlangval alawm ka nih. Titeh, Tangnem thil tih theihna i mamawh ve nih kha, min lo kuah teh, nui pah chuan a ti a. RS-a chuan muangchang chuan a va kuah a, a nih aw, a ti zawi sap a. Midangin an hmun hlau leh thut si, an inthlah vat a, an pahnih thian inkar boruak chu hre vek mahse an lo ngaikawi ang tih chu an hlau leh hnuhnawh a. An inthlah rual nghal vat a, an in en a, RS-a chu khuh kherin Mafeli chu a nui a, Ti rawh, pawn thleng min va thlah rawh, a ti a, an inzui chhuak a, an kal liam hnu chuan an dawr pawh chu an khar ve a. A tuk nikhat an khawih leh chuan hawn theihin an peih tawh mai an ring a, an phur tlang tawh hle. Zan a nia, programme nei turin RS chu biakin lamah an sawm a, kohhran dang a nih vangin uniform ha lova han inkhawm chu khawr tut hian a inhria a, a u chuan leather jacket kha ha la ni mai lawm, mipuiin fuh chiang lo maw bak an lo beisei leh chuang lo ang tiin a lo fiam. A nu chu lo nui ve var var a. Mahni biakina fellowship na zai tur pawh eng hla nge kan sak ang a ti khang lang a, naupang ho in fuh chiang lo maw an lo tih dual kha tiin a lo tui hnih ve. RS-a chuan he hla leh ka nun hi chu inzawm tlat tawh nih hi tiin an nui ho dar dar a, a thianpa chuan a kalpui a. Biakinah chuan vawiin lama Mafeli hlathlan kha sa in a sa nung hle a, a thinlung zawng zawngin a sa a, chu hla chuan amah pawh chu a ti chak thar leh a ni. An haw lamah chuan dawrpui lam an pan a, footpath ah chuan Hlimhlimi bawr deuha a inkhai chu hmu a, RS-a chuan Lalhlimpui a va ti. Hlimhlimi chuan lo bai baiin RS-a chuan a piah chu kawk zeuh a, a lo din tur thu a hrilh. An thian dun chuan an ding a, Hlimhlimi chu hmanhmawh deuh chuan a rawn thleng a, a inkhai bawr ang reng hle lehnghal. RS-a hmuh chuan I va mawi bik ve, i inkhawm em ni? a ti nghal var a. RS-a chuan, Khawm ang chu mawle, i va bang tlai ve. Inkhawm hman te hian ban ve thin tur alawm, a ti nghal vat. Hlimhlimi chuan, Nia, bungrua rawn thleng a. Ka naute ho a then an lo haw tawh sia, Muṭia kan ṭang lawk a nih kha, a tih chuan RS-a chuan, I chau viau ang a. Ṭhianpa, lo han haw mai ta che, a ti thut. A ṭhianpa chuan, Maw, ke in maw? a ti hu a. RS-a chuan, Aw, taxi te i hmang ve ang chu, nui sun sun chuan a ti. Pawisa ka nei hleinem, a tih chuan, Ke kal tam a tha, engmah ka ak bik lo, a ti bawk si. Hlimhlimi chuan, A ngai lo, thlah ka ngai lo, taxi ka hmang dawn alawm, inthlahrun hmel tak chuan a ti a. A thianpa chuan, Chu, thlah ka ngai lo a tih mawlh mawlh chu, a ti nghal vat. Hlimhlim, lo chuang rawh, ka va thlah zuai ang che, a thianpa ena nui var var pah chuan a ti a. Inkhawm bang thenkhat ho an rawn haw a, RS an rawn hmuh chuan thlan lo lakpui leh nghal. Inkhawm bang lah chu an rawn tam zel si a, Hlimhlimi chu inthlahrung ang reng hle, nuam a ti bawk si. RS a thianpa chuan, A nen awm e, min an lo hmuh tam hma chuin kal ro, kal ro sak i hre viau ang, taxi retin ka haw dawn, min pe leng che, ka chhuahpui tawh miah lo ang che, a ti nung nung. RS chuan, Phawts tiin a tlansan. Phawts lo, a ti ve sup a. Hlimhlimi chuan, I ti nuam lo em mai a, a khawngaihthlak inthlahrung tih hriat tak chuan a ti. RS-a chuan, A ho em mai, a ngal a chak lutuk, zanin chu thingpui ka lo in nghal dawn a nia, a tih chuan Hlimhlimi chuan, Ui, tukin zing ka tho tlai lutuk, engmah ka ti fel hman lo a nia, tiin chu zan ber khera len luh tum chu pawi a ti hle a, a hnar phal bawk si lo. Tin, RS-a lain a intinel ve tawhin a inla thian viau tawh bawk si. Hlimhlimi chuan zawi sup hian, Ni dangah lo leng mai la, a tih chuan bike a ring ve deuh bawk nen RS-a chuan a thusawi chu a hre tawh lo va, Hlimhlimi chu a inngaihtuah nasa hle. Ui, che ṭawp min ti anga, tiin a rilru buai tawh hle. An inbul chun thlengah tleirawl pahnih rawn chhukin, A, RS-a, tiin thlalakpui an lo sawm. RS-a chuan lakpuiin an lawm dun hle. U Hlimhlimi nen hian in inhriam ni? a tih chuan Hlimhlimi chuan, Hria e, a lar hma daih atanga ka thian tawh alawm tiin lo chhang vat. An kal liam pah chuan, U Hlimhlim, a number chu aw, zawi te chuan an ti a, an innem tawn sek a, an nui dun ar ar a. RS-a chuan, An va cute reuh tak, a ti ve sap a, Hlimhlimi chuan, I cute fe zawk, tiin inchhung lam chun pan in a hawng a, thutthlengah towel a lo awm nghal. Hlimhlimi chuan a va ban nghal vat. Zingkarah khan a insuk kha seng sawk sawk a, thutthlengah khan a dah tawp a ni si a. Chung ho chu an luh vel leh chuan pawm nghal ṭunin ka dah fel hman lo a, a ti nung nung. RS chu nui sen senin a ho lutuk dah mai mai rawh a ti. Hlimhlimi chuan inpawm bawr ṭun chungin, Tikhan lo awm rawh, ka inthlak anga thingpui ka lo peng che, a tih chuan RS-a chuan Hlimhlimi thil pawm phei zing aṭanga lo tla chu a va chhar. Hlimhlim, hei i thlo, tiin a kekawr te chu rawn khai de de a. Khati khan khai de de kher suh, a fai vek a nih kha, hmu lo der mai ta che. A ninawm, tiin zak tak chuan a chhuhsak nghal zuk. RS-a chu a nui mai a, tui in turin an fridge lamah a phei. Thleng sil lo a lo awm nual. Hlimhlimi chuan, Ka sil hman lo a, a rawn ti ringawt. RS-a chuan, Ka zawt che em ni? A hau lutuk, awm mai mai teh. Len pawi ti nuam lo, a ti ve sup a. Hlimhlimi chu nui ve sakin, Ka tho hai zing ber kher a nia, a ti nuap nuap. RS-a chuan, Hmai kan phih lawk, kan tlan thui ang reng sia, full face ka vuah si lo. Ka mit a thip tlat, a tih chuan Hlimhlimi chuan face wash chu a rawn pe. A phih zawh chuan RS-a chuan, Towel kan lo hmang mai, a ti a. Hlimhlimi chuan, Room-ah khan lo va la mai teh, tiin thingpui chu a siam mawlh mawlh. RS-a chu lutin Hlimhlimi chu a inngaihtuah chhuak thut, Hey, lut leh suh, tiin a tlan phei. A lo lut hman tawh si. Towel-ah chuan RS-a thlalak lianpui a lo chuang kalh a, a bangah lah chuan a poster lipstick hnu hma kai nual tawh chu a intar a, a kut kawr pek kha nalh takin khawm bul bangah chuan a tar bawk. RS-a chuan, Ka room emaw ka ti dawn alawm le, tiin a nui sen sen. I ninawm. Ka star lai a mi che ania, naktuk chu lak thlak vek a ngai tawh a ni, tiin a nui ve ta tawp. RS-a chuan, Hei hi lipstick kai sa hian i print a mi? Ka va kai nasa ve, a tih chuan, Kha, towel kha la la, chhuak rawh, i ninawm, tiin a nam chhuak. RS-a chuan, Mahni hmela han inhruk dawn chu ka inkhawngaih, a tih chuan Hlimhlimi chuan, Hmang mai mai teh, a ti. Room atang chuan rawn chhuakin thingpui chu a so a, a siam nghal sawk sawk a. An in dun a, an ti ti mawlh mawlh a. Hlimhlimi chuan kum naupang te ah sumdawnna bul a tan dan te, thingtlanga a nu leh pa ten risk an lakpui a, a tuina zawng tak a ni a, a hlawhtling ta phian a. Mi dawr angin lian lo mah se hma ka sawn ve tawh khawp a nia. Towel te pawh kha kan dawr a ka print tir a nih kha. Thawmhnaw rawn thlang ve rawh, i lo len hunah tiin RS-a chuan lo la kal tur a nih chu a ti a. Rei tak chu an inkawm a, Darkuah leh chanve vel chuan ka haw tawh ang e. Kha, tih tur i la nghah si, thleng chu ka silpui lo mai ang che, tiin a fiam zui. Hlimhlimi chuan, Ni dangah pawh rawn lut ngai mang si lo. Zanin ber kher a i lo kal. I lo kal leh chuan e, nupui tlak che fel em em i rawn hmu tawh ang, tiin a fiam let ve zui. A zak duh tawh bik lo a ni. Hlimhlimi chuan a duhthu chu hrilh mai a duh tawh a, an inhnaih a, an innel em em laiin hrilh a tha ti si, nakinah hun a kal anga kan inkawm tam tawh lo mai thei si a, sawina hun ka nei lo tial tial ang tiin an chhuah dun pah chuan a rilru siam sauh sauh a. Phone lamah nen an inbe nel ve tawh hle tho a, mahse vawikhat nan mi a bem dawn a, chu pawh tlangval lak tak mai, a zam tak zet a ni. Pawn an chhuak dawn chiah tih chuan khur der der hian Hlimhlimi chuan RS-a banah chuan a vuan a, Ih, RS, thu tak deuhin i buai a, i hman lo tih chu ka hre tho a, tin, i fans tam tak vangin i ngaihsak hman lo tih pawh ka hria. Mahse, chuti chung chung chuan tun hi sawi chhuah hun niin ka hria a, i fans satliah ngawt ni loin i bialnu ka ni thei angem le? tiin a zawt ta tawp a. A hmai chu zah lutuk avangin a sen ap ap a. RS-a chuan a mit chu tichuar deuhin mak a ti hle a, Maw? a ti thawp sat. Hlimhlimi chuan, A, i, englo, tikhan ka sawi chak thei lutuk a, ka sawi chhin a nih kha. Haw tawh rawh, a ti. RS-a chu nuiin Hlimhlimi mizia te chu a duh reuh em em a, mahse, a thinlungah hian luah lan zawh loh Mafeli a awm tlat si. Mahse, Hlimhlimi'n RS-a a phu lo lutuk anga a inhria ang bawk khan RS-a hian Mafeli hi a chhai rual loh ah a ngai ve tho si. A thinlung hnenah chuan lo thleng ngai lo tur nghah reng hian awmzia awm dawn em ni tiin zawhna a zawt a, mahse chhanna erawh a dawng lo. Hlimhlimi chu a la normal thei chiah lo va, a lo sawi chhuak ta kher kher chuan an boruak a ti che vekin a hria a, a pawi a ti em em a. RS-a chuan, Ka hrethiam che lawm. Mi duh hi a zahthlak lo, sual pawh ni hleinem. Mahse, i sawi ang khan ka buai rih em a, ka la ngaihtuah hman lo lutuk a, ka lo inngaihtuah ang aw. Ka duh lo che ka tihna ni loh chu aw, tiin a rilru tihna hlau tak chuan a hrilh a. A haw kawngah chuan a inngaihtuah nasa a, a mizia leh a che vel te chu a duh ve viau a, a thinlung chuan a buk nasa a, a bemna chu a chhang ang em tiin a inngaihtuah. A buk lungah Mafeli a hmang miau mai si a, Mafeli em chu hen a ti si lo. A hmai chu a hui pawp a, fim zawka inngaihtuah turin rilru a siam ta a ni. In a thlen chuan a thianpa chu lo awmin, Hmela, khawi, zahnih, bazar atanga kan veng taxi ret a ti a. I hmang em ni? a tih chuan, Hmanna tur ka nei lo, keiin ka kal reng alawm le, a ti. Taxi retin ka haw ka tih kha, a tih chuan RS chuan, Ka lo ba mai ang. Ka zai leh hunah ka ruh lang che, tiin a nui a. A nute ho pawn lo nui. A thianpa chuan, Anih, pawisa min pek dawn loh chuan i thiannu number kha min pe rawh. A van nui mawi reuh tak, a no reuh si, a lo ti zui nghal zat. RS-a chuan, Ler viau suh, i hmuh hnuhnun apiang hi star suh, a ti a, room lamah a luhsan. Room-ah chuan lutin Mafeli nen chuan an inbia a, RS-a chuan Mafeli hnenah chuan, Thil hrilh tur che ka nei, a ti a. Mafeli chuan, Eng lam nge, thil tha lo lam em ni? a ti vat. RS-a chu nuiin, Ni lo ve, a tha lam, a tha lam a niang, nuih pah chuan a ti a. Mafeli chuan, Han sawi la, tiin a lo inring hle. Hlim hlim i khai hria em? a tih chuan Mafeli chu Engtin emaw tak hian a awm zawk a, Mafeli a ngawih reng avang chuan RS-a chuan, Ka thiannu kha, a ti leh. Mafeli chuan, Thiannu chauh lo deuh kha em ni? a ti deuh kher. RS-a chuan, A ninawm. Nia, thian lo deuh ni turin min sawm a, ka ngaihtuah nasa tawp, a tih chuan Mafeli chuan, A bem che tihna em ni? A van mak reuh, a ti nghal ringawt. RS-a chuan, Ringawt a, hmuh pawh i hmu tawh em ni? a ti nghal. Hmu lo pawh ni ila, a mak ka ti ni mai lawm. Ka mut a chhuak, eng nge sawi tur dang ila neih? a ti hmuk. RS chuan, Teh thut a, chu chu ka hrilh duh che, thurawn ka mamawh anih chu, engtin nge ka chhan ang? a tih chuan Mafeli chuan bung deuh hmuk hian, A nu leh ka fans ten ngaihzawng nei an phal lo ti rawh. Muang, naktukah hnatlan ka ngai, a ti a, phone chu an dah. Mafeli chu mut hmunah chuan a inngaihtuah nasa a, RS chuan bialnu nei ta se, tuna an inthianna boruak ang hi awm theihin a ring lo va, tin, a fans tam takin an kalsan a hlau a, RS chu a ngaihtuah a ni. Tin, Hlimhlimi tih hming a hriat rual a, a thinphu a rawn danglam thut thinna chhan chu a hre lo hle bawk. Thil hrang hrang ngaihtuah kualin mut zai a rel ve ta a ni. RS-a chuan a thian ho, Icon ho chu group-ah chuan be kualin a dawr hawn nia kal ve vek turin a sawm a, anni pawn an hman chuan kal ngei an tum bawk. Peter-a pawh a phur tawh zak zak hle. Ti zawng kha lo ni leh sila. Chuanin ngaihthlak duh zawng a nih chuan subscribe in duh zawng a nih loh chuan subscribe kher kha a ngai chuang lo a nia. Chuanin In lut hrim hrim a nih chuan in like kha chu ti ve ula. Chuan in lo ngaithla a nih chuan comment kha lo hnut chhiah leh theuh in tum dawn nia. Hla kan thlang leng a. Super Trio ho hla a sak sual nuaih na kha a mawi a sa mawi ka tia kha kha a sa thiam ka tia uluk deuh rawn sa leh se ka ti khawp mai khami kha kan thlang ang e. A ngaithla theuh dawn nia. thei si lo. Sakhmel tawn ni aw lo her thuai se. Ka dawn lung ruk zu am ten ka hlan nang che.